Rinna i omang u ziak tu sangte Ronald Corinthon ni bungli chang som pasari le som priata chuan ti hian kan hmua kan hreom nep tak tun mit khap kar chung chawa tur hian ro puina na satak chatuana tan min siam sak na satul tul ani thil mu thei te hi en lovin thil mu thei lo te chu kan en jok sia thil mu thei te hi rei lo te atana ania thil mu thei lo te ero chu chatuana tan ani sia ti in mi ring nun hi kan ngai tu thapei lo nge pathian hi kan hlau lo lutuk po hi a hriat to lo ve kan dam chung ni te hi a rei lo te reng nen hian kan chung te le kan thian te kan mel hriat te an boral zela thi ve thei kan ni ti chu in threng tho si hian pathian du lo zonga khosak poisak na nei hau lo maya kan la om lui thei hi chu setana bum hian kan vo om chiang em ruk mang churu tur le ti hlum tur le ti che tur lo chuan alo kal lo ke zong nun an nei nan tam taka an nei nan lo kal kani ti in johana bung som chang soma kan hureng sia hele apo min ti chiat veka chatuan mei dila min nu lu tum tu hi ngatinge kan la zui lui tlat du hi o bumin niom to lovang u lal i suat hi sena le vek to te pathian fa ni theina ring tu te chu nei vek to kan ni sia pathian ta na nun hi a hrom tur zonga min thlir tir tlat tu hi sual ani sual awanga kan tor hian kan mabak aro puilo zia po kan hrevek om sia Krista awanga tuar ve thei kan ni hi thil ro pui berni in thamuan tu tharau chu keima ania a om reng awangin kan mabak eng tak hian kan chungril nuna hlimna tak min siam jok thin ani hi chatuan anun na chuan min lamuak bok sia kan dam chung hi arei lo hetia hrom hlau reng renga mani nom na zonga pathian hrelek lo Krista rin na mi hring thar ni na nei lo kan ni chuan apoi don lutuk rei lo te nom na uma du thu sam zan po om chuang si lo hian chatuan a hrem na a lakal le ngal chu arat thak don lutuk chol hlek po om don lo Krista rin na awanga khovel thil te kalsan ngam te lo man ero aro pui don na samai sia kan mu thei thil lama hian lung oina izong to lovang u mi in Krista anei to chuan engkima lung oina a mu thei tlat zel jok thin a chia a tha a po lal i suan nen chuan engkim aro pui to jok thin sia hei hi khovel mi te chuan an tha thiam thin lo pathian mangai na tha thiam tur hian a fapa kan dam na tura min ron pek rin na hian yomang u Krista isua a nun thu ruk nei to te tan chuan boina ten kan chunga lalna an chang thei to ngai lo mathai bung som paruk chang som ni panga tanga ni saria ti hian min thrila tu po anun hum him du apiangin achananga tu po keima awanga anun chan apiangin ahum himang mi in khovel hi apumin nei sela anun chan si sela atan enge sotang ani lo le mi in anun aya enge ape kang mi hring fapa hi avantir ko tenen aparo puina a in thuamin a local don sia chumi huna chuan mitin an thil ti ang zelin arul thewang tin lalpan malsom chewro se